man lai hian papakhat hian hnang a hlaya a hnang hlai lai chuan a kut zung pui hi a ti ata ti chuan a kut chu lo vung vaka hnai la ta a nakina chuan a lo ṭuah ta a an han kheia a hnai zinga chuan note te takte hi a lo chuak tel ta rewa a kut zung pui chu a rai lo ni zawk reng maya makan ti em maya note chu hmeichhia ni a hminga chuan Kungawrhi an ti a atira chuan buhtun fangphel hian an chawm thina a lo lian dewa a fangpumin an chawma a lo lian le dewa buh fangphelin an chawma tin reilo dewa chuan a fangpumin an chawm le a ti chuan an chawmna chu a than len dan ang zelin an ti tamin an ti lian deuh dewa a topa chuan a lo puitling ve ta a nula hmel tha em mai a lo ni ta a tlaya te hian nula dang te nen an inkoi ba a tlangwal ho te hian luka tangin an thlir huai huai thin ani chung tlangwal zinga chuan keimi tlangwal hi om ve thina chu chuan Kungawrhi chu angai zawng ta em maya atan nei ngai na omin na hresi lova om ngai na po hremang thin lova a topa chuan chu keimi tlangwal chuan arukin Kungawrhi hniak vai vut chu a thama a funa a rapa a rep ta a chuta tang chuan Kungawrhi chu na tran ta a adam lo ta a adam thei ta reng lo maya chutia khokhat nula mel tha dam ta lo chu anulat puite le tlangwal te hian an en huai maya keimi tlangwal po khan hrelo om tak hian engti ziange ni takle chuti taka lo nat mai ni ka han en ve te ang chumo ati a awa en ve ta a akal ma khan Kungawrhi hnia ka rep kha ada dai dewa ti chuan awa en lai chuan Kungawrhi chu lo dam dewa Kungawrhi chuan a pa hna chuan kha tlangwal pakhat lo kal lai kha chuan ka dam deuh huain ka hria a ati a apa chuan ingai zon wang ani chu ati a ani Kungawrhi chuan ka ngai zon po ka hre chuang lo sin ati a ma se apa chuan a oi sak chuang lem lova in thoina tulan ti ang chitin reng in an thoya ma se dam thei chuang reng lo maya Kungawrhi pa mang ang chuan Kungawrhi ti dam thei chuan man lovin nupuya an neyang ti ina puang ta a keimi tlangwal khan keiman ka ti dam theyang kan beyange ati a keimi tlangwal ani ti an hre si lova ti chuan ti dam tur chuan a beita a Kungawrhi hnia ka rep kha zoi in tapatang chuan a dah hla tiala Kungawrhi po chu a lo dam ve tial zela nakina chuan a hniak vai vut kha a phela a hniak ang tak khan leya chuan a siam le ta a ti chuan Kungawrhi po chu a lo dam fel le ta a Kungawrhi dam hnu reilo te a chuan keimi tlangwal nen khan anin nei ta a ti chuan anin nei atanga reilo te a chuan keimi tlangwal khan an kholama hruai ta a an khua tanga hlavak lova chuan lui lian tak khi oma chu lui tui chu a lo lian phut maya dai kai mai chi ni si lova ati ngai na danga om si lova a topa chuan keimi tlangwal chuan ani love sakeya ka changanga kameya vuan tatla ka hleu kai pui don chenia ati ta a ti chuan sakeya changta a Kungawrhi chuan ameya chuan a vuana hu ati a hleu pui ta a chu pitar te thingphur hian a lo hmu a hlau ta em maya a thei to ka chakin atlan ho a thlabarin Kungawrhi pa ina chuan atluluta a thidang ta a inami te chuan enge ni tangai le an ti a makan ti a an mang anga an han zole engma soi thei si lova bu tui nang kha han tul te u khai an ti a an han tul thuaya alo har deuh chuan a han soi dona he nau fa chu he ati a ala soi thei ta lova bu tui kha han tul le te u an ti a an han tul le a ti chuan alo har fel ta a ha te chu alo dam chiang ta a mi te chuan eng fakau ngei mu ni ngai le han soi te le an ti a han soi ta a i fa chu
ifa chu a pasal kha keimi alo ni a solai tui lian so aron hleu puita a sakeya changa Kungawrhi chu ameya von tira ka hlau zia chu ka hlau zia mai chu ka soi theilo ani atlan puita dor mai ani ati a chu vele Kungawrhi pa chu amang angle ta em maya a chan chuak turin mi azong hal chu ka Kungawrhi chan chuak the piang chuan man lovin an neyang ati a azong le tarwai mai ani an khotlang wal huai sen phothira le anaw sang chala chuan keima nin kan unawin kan chan chuak theyang an ti a kalan tum ta a Kungawrhi pa chuan zu le sai na hrai puar trawa phun puyan era ti chuan an kalta a Kungawrhi te omna khuwa an va thlen chuan Kungawrhi pasal chu alo ramwa ka ramwa hlan chuan an va thlenga Kungawrhi chuan a pasal alo thleng mayang ti a hlawa phothira le sang chala chu zam pherin rappui chung sanga azial tatlata a thukruta a nakin loka chuan Kungawrhi pasal chu lo hota a anara han len vela mishing rim dang lam deuh chu a hreta a Kungawrhi hna chuan hring mi rim nam rum a han ti a Kungawrhi chuan keima kom rengalom ati san maya ma se a pasal chu a hoi vel ruai reng maya phothira naw sang chala kha chu a thla phang em a hlau lutuk chu a mi tuya thlata thina chumi far chu keimi Kungawrhi pasal chu ana hmu a Kungawr hring mi nam rum luai thli far fep ati le a ani Kungawrhi chuan hei ka om rengalom i du le mi ei ta che ati a ti chuan a pasal chu ngoi le ta a atu ka chuan keimi chuan Kungawrhi hna chuan zan som riakin karam wak done cho fun ro ati a Kungawrhi chuan cho chu funa a pasal chu dai pona awa wak vel mai maya alo ho chuan Kungawrhi hna chuan Kungawr hring mi nam rum luai thli far fep ati le a Kungawrhi la chuan hei keima kom rengalom i du le mi ei ta che ati le mai thina chutia ti chuan a pasal chu angoi le mai thin boka chutiang chuan voini voithum Kungawrhi chu ti dera awa ba chu hlana piang khan Kungawrhi chuan phothira le sang chala chu ei turte pe thina tin an tlan bo theidan turte an rel thina tu khat chu Kungawrhi pasal chuan Kungawr chomi han fun te zan khat riak lekin karam wak done ati a chutia ti chuan zan tam tak riakin akal thin ti Kungawrhi chuan a hria a cho chu a fun saka ti chuan akal ta a akal vele chuan phothira le sang chala chun lo chuaka Kungawrhi te nen chuan an in siam soka an kholam panin angkal ve ta ngala zo te hi inan nga tira la an kai tira ti chuan an ni chuan mei chi te tui chi te ling chi te lung chi te an kenga an kal ta wang maya nakina chuan keimiram wak kha alo honga Kungawr kong mi wa hon ro ati a zo te in nga kan da chuan la kai ri hama kaman lo hi ati sana keimi chuan min wa hon thuai ro ati le a zo te chuan kaman lo hi ati le a keimi chu athin urta a ka va ei don che em ti le kong khar bo thlak chu ruala zo te chu sut onga chuan aput bo ta si a in chunga chuan tu ma mutalova Kungawrhi te nan tlan bo sanani ti a hreta maya athin rim em maya a khuwa hara alunga lenga in chunga chuan awak ruaya nakina chuan amang ang chu lu khapuya watal vela a hoya chutia hoi vel chuan la deuh maya hian Kungawrhi beng be tle zor hi a han muta a Kungawrhi te chuan ram tuk sari an kalman to a Kungawrhi te an ni ti a hriat vele hukin meiko ina vele ta a rei vak lova chuan a phak don tamaya chuti lai chuan chunglama pathian nupa in hrik en lai chu ami pa chu anui ta huka
anu pui chuan inga tingai nui ka thu suali mu em ni ati a ani chuan ni love khuta leilama mihring le sakei in khuan chanan ngai e maya kanuyen ti zani ati a anu pui chuan ani le tan pui ta che ati a ti chuan pathian chuan Kungawrhi te hna chuan kha a phak tak ngial do na che u meichi the ro u meichi azuk ti a meichi chu an han the ta a ram chu akang ta duai maya keimi in meya nga rem chung chuan ram tuk khat an local mana meya rem vele chuan a hu ka mei ko in a le ta chiam maya rei vak lova chuan a phak le don tamaya chunglama pathian chuan tuichi thero u tuichi azuk ti le a ti chuan tuichi chu an the le ta a Kungawrhi te le keimi in kara chuan leukai hlei thei lo khopa tuithu ka lo om le ta a keimi in tuya hel chung chuan Kungawrhi te chuan ram tuk khat an local le mana a hel chhuah chuan hukin mei ko in a le ta chiam maya rei vak lova chuan a phak le don trep tamaya ta chuan chunglama mi te chuan kha a phak le don tak nia la cheu lingchi the ro u an juk ti le a ti chuan lingchi chu an han the a ling chu aram kha in a khat le ta a chu keimi chuan a hel tangat ngata a hel chhuah chuan an ni ho kha chuan ram tuk khat an local man le a ma se hukin mei ko in a han le tangar ngara reilo te a chuan a phak le trep chu ani tamaya ta chuan chunglama mi te bok chuan an juk hril le a kha a phak le tak ngial do na cheu lungchi kha an juk ti le a Kungawrhi te chuan lungchi chu an han the le ta a ti chuan lungpui chu aram kha in a khat le ta tlat maya chu keimi chuan a hel le ta trau maya a hel chhuah chuan an ni Kungawrhi te ho chuan ram tuk khat an local man le a hel chhuah vele chuan mei ko in a le tangat ngat maya rei em lova chuan awa phak le don tamaya tuna chuan engma thele turan nei ta si lova an mang ang ta viau maya phothira chuan ati dan tura han ngai tu ta a phothira chuan ani love helai phai pheng bula hian kalo changanga khalai kong sira khan biru ro u ati taringot maya phothira chuan a soi ang chuan a lo chang ta a chem tum lo chu man ro dang engma anei lova keimi chu a lo tlana an hanin beita a nasa takan in bei nuwa chuan phothira chuan a sat lum ta a khuate lo tlai ta ka wangin chu ta tanga thui lo te a chuan ria hmunang khuar ta a an ria na lai chu khuwa wang lam thuam thum a lo ni khera khuwa lo thim vele chuan khuwa wang ho chun lo kala tu mo kalam thuam a riak anon ti a phothira chuan phothira le sang chala phai pheng bula kam keilu kan tuk sok kan sa sok a lo ti a an riana mun hi aral tri ti an riata wangin phothira le sang chala chuan an in ven chok dona phothira hian a veng ma sa ni chu tianga lo chan ve le khan khuwa wang ho chuan huai o an ti a an tol kir sana chu mi om zia chu mi huai sen o ani an ti na ni ma se reilo te a chuan khuwa wang ho chuan an ti ngai bokin tu mo kalam thua mariak anon ti le a phothira chuan a chan dan pa nga in phothira le sang chala phai pheng bulakam keilu kan tuk sok kan sa sok alo ti le a ti chuan khuwa wang ho chuan huai o an ti a an tol kir le dial thina chu tiang chuan khuwa wang ho chuan voi tam takanon ti a ma se phothira o chu zam chuang reng lova ni ma se la khowar don lama chuan phothira chu amuta lo chuak ta em maya sang chala chu kai thowa han veng ve to ro khai kamuta chuak mai reilo te kan mulok ange khuwa wang ho an lo kal chuan min kai tho thuayang che ati a sang chala chu veng tur chuan a thu ve ta a phothira chu amu hil ta thuaya amu thil nu loka chuan khuwa wang ho chun lo kal le ta a an ti dan pa nga in tu mo kalam thua mariak
an han ti le a sang chala chuan a hlau ta em maya trap truau chung hian phothira hril ang khan sang chala le phothira phai pheng bulakam keilu kan sa sok kan tuk sok a han ti ve boka nima sela khuwa wang ho chuan hlau o kha chu hai hek lo doi o an ti a an ron nai truawa Kungawrhi chun la ta dai maya an pialok phai pheng bula chuan an lu bo pui ta maya phothira mu chu alo hara Kungawrhi chu lo om talova sang chala hne na chuan khoya nge Kungawrhi a han ti a sang chala chuan khuwa wang hovin an la to ati a phothira chuan inga nge mi kai tholo ati a sang chala chuan ka kai tho zo lo che lom ati a phothira chuan ani le khoya ngeng kalpui tak ati a sang chala chuan sotilai phai pheng bula son an lu bo pui ati a ti chuan an mangang chuan phai pheng bul lian deuh mai chu an pot phonga phai pheng hnuaiah chuan leikua hi lo oma an zubi a lehnuai lama chuan khuwa wang ho khuwa chu tam deuh mai hian alo pe un maya phothira le sang chala chu an zuklu thlave ta a phothira chuan khuwa wang ho hne na chuan ka Kungawrhi min chhuah ro u min chhuah lo chuan ka sam khui ka thla kang a han ti a khuwa wang ho chuan nanga Kungawrhi le orlovi po kan shelove I du le sam khui chu thlak la ti nia an ti a phothira chuan a sam khui chu a han thlak a khuwa wang ho khuwa chu thler khat a min ta a ka Kungawrhi min chhuah ro u min chhuah lo chuan ka do kil ka thla ka nge a han ti le a khuwa wang ho po chuan an ti ngai bokin nanga Kungawrhi le orlovi po kan shelove I du le do kil chu thlak la ti nia an ti le maya phothira chuan a do kil chu a han thlak le a khuwa wang ho kho thler khat dang chu a min zo le ta a ta chuan an khuwa te chuan heti chuan kan khuwa hi min zo mai dawn a lom pero u khai an ti a khuwa wang ho chuan an lal fanu chu an han hnoi vara an han peta a ma se phothira chuan he hi chu ni lo alo ti a bang thlang den na na mang tamaya ka Kungawrhi min chhuah ro u min chhuah lo chuan ka diar ka thla ka nge a ti le a an ni ho la chuan nanga Kungawrhi le orlovi po kan shelove I du le diar chu thlak la ti nia an la ti le maya chuta mi then khat chuan chhuah mai ro u kan khuwa min zo tak ngial dawn a lom an ti a ti chuan Kungawrhi chu apumin belmang an chula an chhuah ta a phothira chuan a chala chila lo hnoma a han hru faya hei nge hi Kungawrhi ni hi a ti a an la ta a chumi khuwa tang chuan koi hrui hi leichung lama zam kai chowa chuta chuan an lon kai chho don ta a Kungawrhi le sang chala chun lon ma sa a anu nung bera phothira chu lona ti chuan an han lona Kungawrhi le sang chala chun chuak chawa sang chala chuan koi hrui chu sat chat tamaya anu nung bera lon phothira chu tlathlata a atang ta ni sang chala le Kungawrhi chu an kholam panin an kal ta a nakina chuan Kungawrhi pa hnen chu an thleng ta a in an thlen chuan an in nei na tur chu Kungawrhi pa chuan a buat sai ta a ti chuan ro pui takin an in nei a Kungawrhi nu le pa te chu an tar to boka an lal ai chu an lal tir ta a Kungawrhi le sang chala chu lala an thu ta ni phothira ero kha chu atan chhuah le na mai a om lo wangin ti ngai na danga om tari si lova nupuya khuwa wangte a nei ve ta a tin koye tu le a chu a koi tu chu leilama jam chhuah hun chu a ngak ta ni khuwa alo reya fa pahnih pathum alo nei ve mana a koi tu chu jam zela alo jam chuak ve le ta a chutia koi hrui alo jam chuak ve le chuan ho chhuah chho atum ve le ta a koi hruia chuan a han lon thina a fa te chuan kapa khoya ngei kal don kan lon ve du mi lo ngak ro an ti thina ang ko chuk le thina phothira chu koi hruia chuan a lon le thina a fa te chuan ang ko chuk le thin phothira ti ngai na hrelo chuan nakina chuan artuya chhum sakta a fa te ho hne na chuan
artui min ma hi chuan min ko to su ati a alon le ta a ma se rei lo te a chuan artui chu mina a fa te chuan ka pa lo chukro artui chu mine an ti a an ko thla le ta a le pe ka chuan chirot lung a chum sak le a hemi min ma lo chuan mi ko su ang cheu ati le ta a fa te ho chuan thil chum chu an han hol thina ala sak tlata a min thei ta reng lo maya ti chuan phothira chu alon zela a fa te ho chu alon chhuah san thei ta alon chhuah vele chuan phothira chu Kungawrhi pa khuwa chuan akal ta wang maya awa thlen chuan Kungawrhi te nupa chuan khuang an lo choya khuang chunga chuan an nupa chuan an lo chuanga phothira chuan kuang chung an chuang lai chu sang chalakha bungthum laya a han sa chum tamaya mi puite chuan enga tinge kan lala ron tha tak mai man ula ti hlum veng hal ro u an ti an man ta phothira chuan mi thadri su min tha ma in thil soilok du ka nei ati mi te chuan ani take soitura nei chuan han soi veng miang an ti an soi tir ta phothira chuan he Kungawrhi hi a pasal hne na tanga kan lak chhuah hian min ron ta mei chi te tui chi te ling chi te lung chi te kan the thil chi sang manga dan kan tum po in kan dang zo lova a to pa chuan min ron phak ta ti ngai na dang om to si lova phai pheng bula ka lo changa na sataka kan in be nu in ka sat hlum ta zana kan ria na chu khuwa wang lam thua ma lo ni an lo kala piang chuan tu mo kalam thua mariak an ron ti thina ke chuan phothira le sang chala phai pheng bula kam keilu kan tuk sok kan sa sok ka lo ti thina ka ven chung rong chuan an lo kal ngam ngai lova ma se ka muta lo chuak ta sang chala hi ka ven tir ve ka mut thil hlanin khuwa wang ho chu Kungawrhi hi lo lak tir tamaya khuwa wang ho an lo kal chuan min kai tho watang che ka tho thei lo le ka hnara tul thir lingin holang che ka ti po in mi kai tho si lova ti chuan khuwa wang ho chu alo lak tira lei hnuai khuwa uncle bo puita ni uncle bo puina lei hnuai khuwa kan lu khunga min chhuah le turin thei to pin ka beya ka sam khui te ka do kil te ka thlaka an khuwa chu ka timin zela ka timin zo tak ngial donin an hria min chhuah le ta ti chuan kan lo ho dona koi hruya kan lona anu nung bera ka lona he sang chala hian Kungawrhi ne nan lon chhuah vele koi hrui chu sat chat tamaya ke chu khuwa wang ho khuwa chuan ka tla thla le ta ti ngai na dang om ta si hek lo nupui te ka nei ta tin a san pa in koi ka tu le ta chumi koi hrui chu azam kai vele tuna hian ka lo chuak ve thei ta chawani hi chu wangin Kungawrhi hi ka chan chuani keima nupui tur nge hi ani he kan misual pa sang chala wang hian nei theilovin ka om ta ni ka nupui tur min nei khala he tiang hian alo om ta ni hi thinrim lo theile that lo thei ka ni hleinem ti in a han soi ve ta khuwa mi te le Kungawrhi nu le pa ta ngei po chuan chu ti ni chuan zuni taka an ti phothira chu thiam an chan tir ta ti chuan phothira chuan Kungawrhi chu nei vele ta zoka lala chuan anom dun ta zok ani